tu na hian thil hrisel em nau cho atan po a tha bekang bete zok bete hei ti hian bete hi kakang mui ve kakang min ve ka chuanin hei ti hian ka her dipani grinder a ka her dipa chuan bong hute hi ti hian ka chuanga bong hute hi ka chuanga bong hute hi lo so huna minin nga vel ka chuanga nga bong hute le chini ka chuanga ni ti hian bong hute le chini hi ka chuang so bor anga chini ne chuan ti hian hemi hi i bete ke herdip khania bete herdip bong hute po lo so bor to a ti hian he ti hian hei bete in huang khan bete thar lam de umei thing tlang ni nia ti hian bola ka da anga kan ei mei don ni ti hian spoon hi kan ti nge spoon kum zo ti hian sisel na ta na tha em ni cho ei thei lo tan pon hei bong te kha lo so bor a chuan siam hi har lo lu tu kan ni ka product thar tur ani a hei bete hei adip sa kha adip hei tian bong hute kha so to a ti hian bong hute kha kan leyang tiang kan chok mai don ne ti hian bete herdip sa kha nau cho tan nau sen tan nau pang lo po pui ting tar chak lo tan pon a tha mi tin ta hrisel na ta na tha ni chum mi nai ai kha chuan a hrisel ani ti hian bekang te po kan siam zelanga de lam reng ka product a hian ka siam anga lo ti ve thin ula tui don lut tu ti hian nau cho ta na tha em ani nau pang song noi tan te po a tha a ti hian kan ei mei don ni tui em ani chini nen bong hute nen in chokanga leiturin kan ei bok ani ti hian order theih ka phone number ka lo da na kina order theih na tu tuna kan soi hal me nge 9862655540 thar tei bekang bete thil chi sang order theih ni pikul te po min lo order ve thewanga